Bắt lỗi mà ni cho vợ tì ta cả và nên đầy là em về tuần lại chứ karon nei sei đi vắc thầy là vấn pon tuần lại chứ mình lâu sẽ tiệm sám tuần nha story hi chu nei sei lâu mai la ataka cái mai cái nei sei ta vấn cái phim thu ni chứ chuan like le comment kha min lo ti sak le sám tuần nha infel kha mai cái ti mek lai chuan dam toi chu chua ta pai kha he tiang hi ni che du ka ring ngai lo nang hi mei che da ngai ni dang lam bik tu ra ka lo ngai sin mà xin lỗi nặng về cái này tên nôm lứt tục à tỷ lệ ta cả chuan thìn rim na chuan min ron tuam về lệ ta anh nghe tỷ số cái này cái tỷ tổ đích tắc cái tỷ dọc lo vem ni đâm đôi khai lo về là cái rai đón xin cái trong top mag à mít mình sen room chuan cái trong lai chu apot chat anh mà dọc ang chu thìn rim tắc chuan này tỷ à cái cút chu cái home ro về tlat à chan chu ý sẽ chiang bera lom cái tỷ lệ maga lao view mai là lao ang lần ero cái tum lao bur chu ta rom chuak rokin min ron nei ngal roka lo dan emo talpo ka tum lo engang pon lo dan tum mai la ka thei don chuang lo ka sama chon dim lek lo hian ron thama voi khat ba dam toi ka i to sung che i hri chiang em ti le ro in ka ngo nga chon ron fop kol nok noka ka lo in do mol top i hriem kha dam toi ka voi khat mai to sung che hain lak ran rol chona ti le ro ya cái lúc vani chuan enge thleng turi riat kha kanin karpo kan thre chiang ve eng wangin kop ngi kan ni kanin kop chan hre reng chuin eng tin nge ifa ka pai thei nga min pong sual khai hriem ka ti ta ka chun a ngoi ta renga ain thiam lo ve deuh te pawh ni ma na ha he mi hring hi ain thiam lo ngai lul lawang ka thil ka ti ka kain thiam bing lo nga ti zoi rui ani chu ma se a thleng vek to han ngai to te min pong sol du fa eng tin nge ka pai nga mang mai in thiam lo tak tak ani chon min kal tir ro ka chaw lu tuk ka ne to heti om reng hi kaning kanun hi tel lo puna boi tok to min fiam kol mai mei tur choni bula min om tir to su nei eng ma ka nei lo zia hre chiang ber tui ni kha ka ti tat thlot eng vain nge ka fiam kol mai me a che min ngai tla ta nga ti nge ka du che ka ti hi i oi tu mi lo ti shokin min thing deu nok a chan chu inuna me che pakat chen om lo wanga ne chuti chung chu deng tin nge nang hi ka rin theng che ka ti ve le that eng thu nge moi soi le ka hriat thiam thei turin soi ro kanuna nang lo me che dang tu ma nom lo kan nui chuak hak min bum chu tum boi du to su hriat zuli nen in kar top thu soi reng chung si in a rukin in lein mu thawani lom ni ka hriat lo ring du su kanin zom na ka hre chianga chu wanga soi chok mai chau ka ne mà sẽ mi sinh cái này về thôi và độ thấy chín cái này về cái thì về ta mắc maka siết dù li nền à thì mấy lại chuan ngồi rõ min bùm lawang thì khan cái car chu top rõ se cái mà min vovin ithang cái mà min nọ tir toa tu na chuan eng ma ka lau to lo cái ne na po cái siết dan dik tak ka soi mayang he tiang anun reng ai chuan a thazok bok thadivin ka soi ni chuan a hre thiam me mang cái ti le ang eng thu loi lo ngi soi hi chu tiang chui ti hau lawang ka thu soi tur hingai thlapot te a ti le chon lu ka thinga ka hrenem tok to dam doi gei thu poi hriat zuli ka tang ni lom ni hriat a mit menga tang chon ka soi sul lo ti chiang takin ka mu thei ka nui ta ha ka nang le ke hi chu kanin rem ve tak tak don lo chu wa chon ti hian kanin kar chu top to ro se hriat zuli nen rei takin lein kop to a i thengel mai thei lo ti ka hria lom ka hre thiam lu tuk che kanin kar drop nok se thi top se hriat zuli nen chon lim takin nun mang to zok ro ka ti le sep sepa pa ngai tak chon soi chok mai la ka chung ril nat je tu man min hriat thiam pui phak lawang mai ka hi ka du ti ka phalo ma se mei chedang nen lim taka om tur ka soi rual kan ka lo du ne to je ka hre chiang le zual i soi zo tem pa ngai taka ran ti chon ke en huwa om dan chon mak min ti tir lo thei lo athin rim view tu ra khan karing ania ma se thin rim mel po pulo ni soi nem tok to boka ka tu soi lo ngai thlave tong che kanin kar ti top thei tu chu kei ma chau kane kei na top ka ti ma chu top ngai lawang thin rim lutukin kamel alo nui sok chuan thil hriat fu lo pakati nein ka hria hriat zualin en kanin ka reng ma om to lo ka ti ka thu ti ka ni bok dot bok kha thil ka soi to su ni zana po in panini nom tu na ni lom ni ka ti chuak that aming de oga
ka hriat lo viring am ni irin ain thil ka hre thui mai theisin tin kan nui saka engtin nge ati ngut chuan dar som pakhat hnuwa nula le tlangwalan pani chawin an tu nenia tin zalo deuh chuan kan nui chuak le haka kala soi zel don am ni I chung tin in dai nau zan po kan in pani ni tu na ni lom ni dot chu min hril tum tu su fin na nen thlap ka nei ti hriang che a top lama chuan ka au thata thing na le thin rim nen ka khat to bok nen kein sum thei to bing lo duati ati mek lai chuan min du tak take mukalo ti ve mana ma se min bum to hau lawang ilaka ril ru ka pedon chi atia hetiang he ni om le nga le nia ma se poilo thudik chu hre mai la kalom jok thudik ka hre mai kalom jok ka ti le ingai angkha ni lo ni zana hriat zuli nen kanom dun ngei lom ma se min mu adu thu soi wang chawania chuan manzan ka chu ti na ngoi le dewa manzana chuan nge thleng o yom dana tangkan na hriat cha ve kalom nge yom zet chuan ka ti le kana tang po hian ban ngal ka du I phale mo phal love mo ka bang thawang tin ru ma tanga chu ka tum rual chuan kong ka ma ta ka chuan min ron dang dinga omson ro ka ti that duati pangai zokin in piang ka soi fia thei ni zana ka chuan dam do ye thu min rila wang chawa dun kan ne chuan manzan ka chu kanu chunga ka lungoi lo wangin office ka kala ka riak ngal bok zugein lain hriat zoli ka ron lang thuta ma se nge ang eng ma thleng lo dot min hrilala tumamo ka phone chu meteng in thalak chu ka zong ngala eng ma thleng lo ani chuan hei nge zia tin ka phone a thalak chu ka lek ka nga he thil hi ni lo ingai ang kha eng ma thleng lo ka cha thlak lai na lo la ni nge yang tin ka phone chu ron ban mai tuma ka lo lek son wat I thu so hiang ma ka oi to don lo min bum chu tum boi du to aso kha thil khen tir po khan ka laga in soi fi ain ze pi thlang zo ka ni kha chuan ni zana po ron kol lo cheila hriat zuli ne nin mu ti min hrili tum hau lawang ka ti le mar mara ai hetiang hian ti so ilaga ka ze pa vain ka ti bal ma se nang ma chau hi ka du che ti hi ring ro manzan ka chuan ka chat thla ka har le chuan hriat zuli chu ka chunga sarro kin a lo muwa ma seng ma thleng lo ka chuatir ngal bok ilaka ka zep chan chu ngei dan dik lo nei ka du lo wanga ne ka ti ama che khang thil ka a thleng nun le to ngai lawang a ti sup supa kanin ton dana tang to in engkima fo lo vel vek to mike ti hian tom jok mayang nang nen hi chuan kanin kol rem tak tak donin ka hrelo nilo itel lo chuan khom thei lo wang du ti ka du che ka ti to kha nilo ka du mai che nilo ka mangai jok che amita tak chuan ke ena a thu sui chu ka oi lol lo min ring lo wani ti ro a ti sup chuan ole a thai hun ka peng che ma se kanin ka ti top chu a rem chuang lawang hunia mo ti ka hrialom bul tran thaliang tu na tut ni lo in pe hun ka nga kang chu mi chung chuan I ril ru ne ka lo tum char char thongang tin min thla ngoi rengin ru ma tang chuan ka chuaka hongot la chu na thok turin ka chuk ve ting tang to bok nen ka thut na ngai a bok chuan ka thulia laptop chu ka khoi ngal mol mic po chu nga ron chuaka ka bula ron kalin ka bek min ron pe a thut na lam alet le ngal nal chu ti nga om lai chu kala mungai lo bok nen nui te lam lamati za min en zui reng ti po ka hria ma se ke en tu lo lui tlata na so yang khan min mangai tak tak ani chuan hun tha pek po poi ti na ka nei lo ma se ka fia masak phot lo chuan ka ring ngam to lo thung chon thi le hun chuan pon lama ke tur thu soin ka chuaka min dang hau lo kalaka thata chu thar thut bok nen om dan ka thiam lo lek lek ton hial mai thla hial liam le nu chuan mai ke in thak dang lam na sat zia chu mit ngein ka hmuwa hriat zoli la ron kal to ngai hek lo kanina zantin ron lenga keima wangen thak dang lama tumna sat zia ka hmu hian ka hlim tak zetani zan ka chu rotan min ron be vele nola ron lena tum thu soi chuan ma angin ka phur to hau lo nar ngot la chu a om box si lo nen ka lo o ta to pa mai ka poron kal le nge in ka ringa boina chu lo ram ka be sei dar sari vela rota chu aron thlenga mai ka pon min ron bele to aron kal mek thu soi reilo te amai ka po chu ron thlenga
mi pa pani te anin mu chuan anin mel no lo ngei mai ka chu ka bula ron thua ka dara aran mo ngal zat bok ning ma soi lo ma se ro ta ron leng chu alom mel te chiam lo ti khan lo in kom ro thing pui ka valum lo kange tia ka tho chu arwal chuan mai ka chu aran ding ve luaya engei ti ve don ka ti hoa ka lo lum pu yang che nga ti heu mai angai lo hei ro te nen hian lo in kom zok ro ka ti ta ka chu na thu thlale no ka ha pe lo mel sin o nui ru var chuin chau ka lama chuan ka kala sitting room le chau ka in zomo wangin an tu soi chu ka hre pha ve ka anin nial char nia ro te hi chu atong du ti ka hre sa ma se mai ka hi hetiang e me na tong du ti ka lo hre lo ro te la ka chuan tlo ma tum lo mel khop mai in nial reng lo kan thing pui hin ro puiling ve ven ni to ka thing pui choi chong chuan ka ti an ngoi ve mai bok ka thing pui lum chu chu anin vaksi ka ni ringot ani grace kan ho potenge ni danga karon leng liang dar ko don a ro te chuan a ti ala ma lom ka ti moi ve ibulami kan min mel ru me mai kan ho pot zo kange ati le ta ka chuan ka din mang tha ta nge ka pa ka nge ron ti ro ta chu vel rualin mai ka chuan a ti muka o waron leng ve ni mai lom a hrim nangai na no pang dei zo ka iwan niel pe tak ka lo ti no pang la ka tlom ka tum reng lo a lo tingot I trong thei reu phian le nga la tin ka nei le ha ka duati thla hi la ve le to bul kan tran thale to donem niang ka ngak thei to thlot lo thu tak deu zok chuan ati I lein pe lo chuan ka soi lo wanga ngai don nia ka chan mai lo wang chuan ram ti le wata bul chu kan tran thadon nia ma se ma miang kha thleng le ni vai chuan ka kal san nal na lang che ka soi zo rol chuan min ron ko ngal thlopa ka lo me ka mangai che aram ti ngal lot min ko na chu phelin ka khabia ron do ma ka muya chuan ron fop ngal wang hoi tum lo wami ka ti chuan nui zat mel vein min ron en ho turin min vatu tom ve min ngai lo le mai lei ka chwa zewa chutiang lamponi lo na tho turila nin ka hresia ka ti le ta topa kha ka chu aman mo thlang lo ka laga trainin la rangtlat bok nen ka ngai to che ka ti kha tin ka biang chu ron chul zewa hriat zualika kanin kara ronin ron leng ti ka lau ber dik tak chuan ke yai nin hriat na rei to zo ka a hri chiang zok dei don che sia ka ti le sepa duati in rin ton nei poimo ber tu pon lo soi ro se kanin kari kan ti boi tir tur ani lo I hre thiam te ro ati chuan ka bu zewa imude chuak to ni kha pon thlengin min thla donem niang in ka thlen vele ka ran hril don chenia ka ham bai lai chuan ati ka dang du lem lo ka muta chuak to tak pon thleng chuan ka thla ni dangangin kanin thla rei lem lo atlan liam thlenga ka en tur thu ka soi poin lut ma saturin min ti tlat bok nen in nial boi le ai chuan ti in ke ma zok chu ka lut ma sa ka nui lut var bok kanin kar boina te kan soi fel ta boka lem chuan tho ka veng ve ta deu chuti rualin boina tam tak kan lam ma chon don ti ka hei lo boina lo thlen huna chak taka ma chon tura lo in po cha ka nga ye ne mai du tok te azani o office a chuan kanin chei nei kara kongka ki griron umta ka chuan kanin siam tha thoi mai ka po athut na lama phei wata sar pu chon moi lo kala biak che du ni ome na thok pakhat hi na ron tia ron lo ti ro ati ngut nuwa ke chu min ron enin kan la chun zomang itran masakania ke na top na ka siam thungang tin mit min ran si zewa ka lo chit khum vak ringot pu chono ma ti pa chu ron luta puati vainu paviau tura ka lo ngai ngota mai ka nen anin rol vin ka ring enge tu nang chona ti ron kalvete miela mai ka chona lo tia anin nel mel le zanin kai thai ngilang ti ka lawa ron ril tur chen ka ron kalani he tin ke chu min ron ena o na tok thari nei ni mo tin ka thun na lama chona ron kala anui sang buk nen anel om mel le chi baile ka ming chu lal chono mania tin ka chi bai thai turin akut chu ron lek choka ka chi bai rol chon ka ming ka soi ve sepa Chena na tok thar chelo de vini ti chuan min ril ve tur chelom tin mai ka lam chu hoi le chuanom ani hi chui nei thailo a lo ti muk thong
chuan no po chuan a thu soi chu hri thiam takin a nui hawk i che rang hle mai maw eng po chu ni se ani poilo hroi ve don nia ani poilo hroi ve don nia partner te hroi tur kan ti thau boka kan thian dang te bula po in mel hri tir na te kan nei veng chu kan kalange helama karon kalrem chang bok nen karon lut khoilok mai mai nia tin chuan no ma chu chuak le ngala ami zia ka thoven mel ve hle mai chuti rolina zom khup thunga mai kan en chuan an mi zia dang lak en zui kai du tok toem mai ka trong ria chuan ka phuzok engi moi soile lungoi lo mel tak chuan min lo en ron to chuni in chuan ma chuak ta kha yen zui na sat em kha chelawi tiam ni ati le mok kei ka lo nui hak thung iti omang lave eng vai ni chelo ka ti ngotanga ani ai chu ni chelo ka ti te izok ka ti po chuan ala tum lian le iti taw ni mo ka ti tak tak ania ani kha chelo ka ti mi lo kala mungai si lawa chu wang mai mi lom zanin chu khoi angi kal dona tin zo na dang chu ka zot ta de ya tun na hi ami zia thak ka ti don nge ti to te hi ching thar riawa ain me lo ka ti tak tak ani ama ba de kania chuan ke ma chawin ka kal don lo nang po ka roi tel ve don che ati chuan ka lo nial wat chu ti anga chi lo kawin zan chu phal lo hrim hrim nang main kal mai ro ka ti chuan an nui su ka na thalom ke main ka kal mayang mai chedam takan kal ve ngai bukanga rum lutukin ka lo mel min ti thin rim hi nuama ti ve hrim hrim chan po chang le du lovin ka phone ka khoi san de ya anui hok ri chu shemaila alam ka hoi du to der lo duat iti ta vem ni aran ti du dut po chuan ka chang tu ai lo duati ti pain ka bula chuan ran dinga kalson te ininom tin nam son mai ka tuma zanin chu ati le mek lai chuan o nang mai nikal don ne idu le mi che chelo deu deu tin en kan va hlim ro ke chu min ngai to su ka tha ka ti mok moka chuta ron thun hi min ron ko ngal thwa ka che son du lem lo hedia ka lagai thik thui ti che thian nom ka ti se hre thiam lawang min du ve tak tak ti ka hriat chen pha thin chun zanin chu ka rolin kal ro itel lo chun nom ka ti don lawania baka mai chedang ka bula turi ve na ngai lom i thik thui che ve ler boxia taw thlem ka thiam lo zia poi hriat kha thadewan min som ve mai om hi nia he pai chu van sul thiam thin tak ka thi ke kong lawang ka ti le vak anui chuak hok hoka ka tu soi chu oi lal lo ti ka hre mai na om ve thove a thik thu chiat thu min hril to a ke ma zo khi ka thik thu che fe zok zanin chu ka dara khaberan nga pa chona ti le supa kau hian chu arem ti po ka ring chi alo ba ka ama chawin om do na kang ei tha chi alawa ka ti ni ania iu chu kai man ka lo dil don em ni kan ho har lawanga kal lo aya kan kal ve mai don nia kal ka phor lu tuk bik chuang lawa ati le ta ka chuan ole a thalom kal ka lo tumang chuan ko chu kai man ka lo be mayang ka ti ta zo ka in thleng in min thla min ron lam le tur tu soi nuwa ain khal chok zui ngala in chunga ka lu chuan ka u rong lo bol lai ka mungal zata u zanin chu chuan tur ka neya ka ti ngal thora khongi chu don alo ti ve bok tun lai bo rok rol mai ka chen pa ba de nia lomna kal ve turin min soma ka ti chuan mai ka kal ve don te chuan na thalom ma se ron hot lai lu tuk lo la o ti ta ka chuan room la main thak turin ka lo wata ka zo nuwa ka u pui tur chuan ka chok zui le ngal wat bok engtin chei tur nge po ka hrelo mai ka soi manga ka chuan party pui tham ve deuh tur chuania ki kor hak chu a moi chin ka ring box si lawa ilen siam na nge mai ka ron thleng trep to ni lom ni roma ron lo bain ka u chuan atia u enge ka ha kang ke kor chu ha ka chi box si lawa kor fol thave deuh hak tur ka nei lawa ka ti chuan ka thom no bom chu honga ka hi in me ngotang tin kor fol pakat chu ron la chuaka atharami kala mungai mi lawa tin kein te chin vela mami min pe kania kor fol ka hangai vak box si lo nen tikhan ka da thatha ringa kharo ke ainin me zo kang ati ta ka chuan ka lom hle kor fol sen nawania ka khu ba khu zan bok klemina puk ve de ulaya a om po azaw lem lo kein chei sa vek to bok nen kor fol chu ka ha anga ka manan ingal mai chu mai ka ron thleng to ni nga
in havat vatla hi ron chok vat don nia tin ka chu ru ma train na chok nga la kei po chu man mo takin ka chet zom ve ngal bok hei mate chu man ta lom kal ngal mai ro mike ron hopui har lu tuk lo la o ka u chu na ti ngal zung zunga mai ka po chon thade vin lo chang ve mai bok motora chuan kan chong lu ta i chelo hle mai ma se sam ka thla lein me zo kang ka sam sang ta ka tron chu nga du vak lawaniang khualum sia ti hian kalang fel fai zo kalom ka soi zau che ti chon min ron nai thu tin ka sam trot na chu a pot thla dei ni chu ti khana nal zok ingong sexy tak tu ma mo ka pal leinem ti na nui suka iwan o war ve chiang taki o tu man min mel pe lawang ka ti laka party na mun chu kan thlenga rin ai dein thoma tha mi kalan tamaniang anwan tam mele mem min chunga kan lu ma chuan ka ti a tamang chuno mai chu mi biang bia ka thiam ve a chen po nei tamalom ati maya do ti kabulom tlat ro mien tam do na mel shet lo nei wa ka thalawang ka kuta chuan min ron ka ya in chung lama chuan kan in zui lut nga la an chelo hlom ngei mai thalai kal khom ti taka borok po azang hal mai mike in lo thleng thei mo grace nom ti deuh khan om tum la o soloma son midang po nom ron thleng turan om nola kan lo lo mange tina kal sona local ro ka school kal puite ka mel re ti rang che tin kil lama chuan mi pa le mei cheu lo thut thup na lama chuan min phei puya mai ka chuan lo bengal mol mola kei po chu bial no ka ni thu soi ngal bok mi pa ho chuan mai ka chu an chei zeu zeu renga mei che pathuman lo om ve boka pani chuan nui sang in min ena pakhatero chuan min lom ve mel lem lo an bula chuan kan thu thla mai ka chuan thei tui min lak sak thlap bok in me le mai bro hetiang taka mei chei ke ri kan la hrengai lo grace itan special le niang mo an zinga pakhat chuan atia adikalom ani kanuna ron lu to zinga chuan a thaber ti ka soingam mai kala chuan in la zei fashion hi na lo tia an thom chu thangei mai email thae ivunan al boxia mei che pakhat chuan a lo ti vele kalome mase mel thade izo kania kalau ti ve vat min noi varvara a fel mel hle engtin tonge ni shimshima mai ka hian bilu nei ti kan lo she boxi lawa min lom vak lo mel de nu khana ti khau chu tiang in zonga em ni mai ka ti zo tong du lo ve shimshima tuna kan re chau po hi thil makani hleinem tin min betu lo zok mei chia khana lo ti a chen ho ve kan ni ka ringa masen ngai mel lem lo ka ti ka ngai dan mai mai ni chu mai kan bil nu nei hi mak ka ti mei chelam reng reng ngai sak to si lawa ati le shama engtin vak ka chang du lem lo grace mi pau hi chu lein kom se kini chu washroom lama kan kal lok don im niang fel deuh khana ti chuan kan hial lem lo alum bok nen in ti dai ka du shim shim washroom a kan han kal lok ange o kan rei lawang mai ka bula chuan ka ti a ole rei lo la chuan mundanga kal mi su ati chuan ti te mai ke mani lo min zui don khatiang ho chung te chu nakin loka aning main che kanel lo ber nu chuan a lo ti vele mai ka chuan a thu sui chu enga ma ngai vak mel lo en po a en lo shim shim washroom lama chuan kanin zui ta diala engtin nge mai kan en chuan in tona alan ta na chuan in len ret chen vak mel box si lawa non pui chu tiang zo vaka ngai moni le engtin pon lo in tong se kan boina turani leinem in ret chen lo ti vel mai mai hawe anin kop renga anin ret chau tial tial don alom pakat chuan alo ti vata an ming kala hremi alo ma se zo na min zot pe deuh tu hi nun pui ani ti ka reta phot in ming kala hremi alawa ka ti ta topa in biak mol to pi chu moi lo bok nen an ming chu ka zo ta o min hre thiam ro kan ming soin chang po kan lo hre hleinem ke chu a pui chuan ani hi zire nun pui ka chu i hret tho chu ka ringa ngaran ti ngal vata ikor chu in me hle mai ma se amele na tang chu na taw vak don lo ni khamole nun pui chuan a ron ti le to nun pui ya mak e thatakini be theile wani chuan ngoi ngam meila ba ka thom hloman to le to lo hian engma kong ro su lo a tuin in mia chu chu tok chu mi ai pui mo zok chu churil hi ni thom hloman to deuh deuh in bel churil kha fak si ai chuan thom hloman tlem in bela churil hausa tlat te in om zok de ziri chuan a lo ti ve thunga nun pui chu lungoi lo mel deuh vin a chuak ngal nal nal nun pui kha chu enga ma ngai du su azia ve shim shimania thian ho vek ni tho maila ani kha chu
ngày khata cái ni pun kan ngai vek to pui chuan ati sep sepa nuam lo ka ti phang ti a lo mel hle bok ka hre thiam alom ka lo ti maya mai ka khana du mel ro pui chi sia nang mai mel trai ni fel bok si inin me kan ti te mai ni o in thren reng so zirila chuan phur zetin a lo ti a in me min ti chu kalom midang chuan in me min ti vaklawa nei ver chang chuan ka ti le inin me lo ti tu chu chuan a thik che ti na ni mai kan soi chu oi top ro nga ti le a wasro ma tanga kan chu anwa kan thut na ngai lam chu kan pana ka thut na tak nun pui kha lo thu de ya local ro kan bu le thu de don nia pui chuan ti in a thut na lama chuan min kai phei nga la mai ka chu thian ti nen an ti tui mel le a chang in min ron mel le zok zela abula ka thut lo wang chuan ka thin rim hran lo pui te bula thut nuam ka ti zok hrim an vai chuan biar an hum fara pui le ziri po chu an bang lo in ve du lova mi ziri chuan ran ti sarsara kein ngai lova ka ti chuan a that chu keini zong kanin na ri to bok nen ngai mai hi a har sa to a ma se ngai chu ka tum ve thawania tin anui ha ka nia mei che zuin ti vel hi chu amoi lo ve a atira kanin china kanin zela kan zong chang ta ni e ti ve lo hi traber mai kanina wang hian midang zil thei chu kan ni mi alawa ma se nang chu in ve du mi su keini ang hian yom ve dei mayang pui po chuan a lo ti wata heti mi pobulom reng chu nuam lo ba ka an tu soya soi ve tur kan re box si lawa mundanga kaldi zo kang u gracie pe vm ziri chuan tia poi ka ti ran lo coin kaldon in ron let chawa matia mai ka chuan kan din rol in a lo tia pon lama kan vawa khar lo kange in chung chu ope mai kan rei lawang tin ziri chuan a lo chang wata mai ka ngai dan chu ni mel vak lo kan rei lawang alum box sia pon lama kal chu rim ka du ka ti ta ka chuan eng ma soi boi du ta lo mai ka over zi ka khating han ngai to je abiel nu ni lovina fanui ang zok hi ala lom ma se nuam ngotang pon lama kan chu rolin antingal bora ni chin kan an invenwal bok nen ama zongai nan trong tua an bula nuam lo ero ka ti pha chuang lo oi ka lu ka chuak lu tuk ti paina pui chona ka hupa hei iluak ring otang yo inge in vak zel ziri chona lo tingal lak washroom ka kalangai ti pa chona tlan son nala awa han buai thak thin tak ani chu boi pui ngai ve zi alo wa chat thladeng ti te hlom sia ka wa boi pui nge o nang mai ne lo shrem I du chon local ve de la ziri chuan tia min ngai tu su rei lo te kom lenga ka lo lu tange tia ka chan ta ga chon kal son ve wata ke ma chawa kom ta ka chon ka hoi kol ve la picnic spot chu lo ni mel lo chol ha dam na ang zok ma mai ka khan chono mate chung ko ta ni thu min hril to an chung ko chu mi ho sata kan ni ti a chiang ring mai chu tia ke ma chawa ka lo thut lai chon ka pula mi pa pakhat hi ron thu ve ya ka en wat ka lo ti boi jem in chung lam chu bo ro ka rit lu tu ga clifim dong turin ka ran chu khar lo ka ti supa boi le ve ka lo ti sep ringot zurim chu anam de rum boka dik tak chuan nuam ka ti zan to lo ke ma chawom khan nuam ka ti zo ka sin le ni chin kan ka lo mu to chia ni danga ka lo mu nga yom chi ka shelo tin min ran pelle ka thian pan min roi ve ya ka ti le mai min biak renga wang hian tho san mai po a thei lo min ron thut nei tialin ka shele ngal min ron nei anga ka hre ta piang in ka tol phei ve zel bok nen thutleng mor te abak chuan ka thu to lo ka hriat ngai po ni lova min nel ma main ka hria amit mengla zu mai po ni lo thil dang rui ang bok nen kalson wat chu thazokin ka hria ani chon kan valut tonge pon lama kom rei to boxia ka thian pan min lo zong toang ti pa tho mai ka tum chu ka kuta ron mana lom ve ri la kan len kom don chawalom in chung chu min tama tu manan ngei sak chong lawang che noi song chung in atia ka valut to zo kange ti pa akut thin thla ka tum chon alo von nget sot min thla ro ka ti chang faka I chelo le mai ka du zong takini tin ka chi patanga ka keler heng chon en chuak dapa min thla ro ka ti chu ka wak ma hian ka ti le I du to ki naw ro ma se tu maniaw rin relawang in chung lama music ring takin an playa tu maniaw rin re don chuang lo heti in hiel boi lo hian in hriat chian kan tum zok don em niang
kanin mildon riavin karia nangang meichia hi ka tu zong takin ni ti pa min ente chuan katin lua min thlaro inga yang meichia ka ni lawani o chuan hetianga meichhi ti amoi lo viau bok o thinrim tak chuan ka tia ka hlau viau bok mase ka hlau ti ka tilang tu lo min zuam pa palang ti ka hlavani min von ring chung chuan ron ding chuaka in la viau te su nang niang meichhi chu ka hre chianga lom du lo wang devin in langa mi pain kan thlem cheu chuan in tlu doi le thin tho chuan zanin hian chu che ka tum ho lo tin min ron nei sawa ka hlau thong to tak zet ka ku thi thla ro I du angai khoi tur ka ni lo hetiang I chelo ini chuan boi nei tok nge yang ka ti le faka ka la viring am ni engma hlau ka nei lo nang hi ka chu adon lo che aron ti le chuta aron che thutin ka ngong vela chuan ron fotum tamai du lo lu tuk chuan ka lo ta la rui view ma se la chak le thung ka ti ngai na hrelo chuan a maya ka beng ta popa nga thle ve sok mai nang mei chia ti thot pain ka sama chuan ron kek de ora analu tuk chu ka tre ngal that ai min kalti ro ka du lo ka ti ngal roya ka thu soi chu hrelo ang maga omin mun fa le thim lai dewa chuan min pot zuya min bo betin ka kor chu a pot thler ngal thot ai ka du lo hetiang hen ti su tin ka lo dang ve trang kut min thlak wang hrim khan nang hi chu atum na che ka nei lo mei chi mai le ngal min ngai nep mel zet chu na ti ya ka bra chana kan nu te chu ron tham sala chu mai po tu tok levin ka ngom vel chu a fop kol roi bok hetiang thili ka chunga thlen ka ring lo hrim asin ka aw vaka ma se tu ma min chang turin an ron kal si lo mai ka chu ka aw mola ma se ron lang thei der si lo Tikin Mobile Repairing Training Center Mobile zing na mun pui iPhone le Android siam dan kan zir tira phone flash mai ba ka unlock dan thleng in kan zir tir vek kan he na zir chok te chu government approved certificate kan pe vek bok ai zon na tla ka phone siam thiam I du chuan Tikin Mobile Repairing Training Center a hian ron zir ve ro le